Yoda 4x4 Pickup LPS Pro Fight 2019 bout number 193 na Light Heavyweight Final kan en leh tur. Red Corner Jack Lalsangliana Chotlang Lili Veng. Bout number 193 na Blue Corner DK Munga Hrianghmun. Aw. LGDT Tale of the Tape Light of Heavyweight kum 25 leh kum 30 an ri zawng kg 90 pang point panga leh kg 75 an nia san zawng feet nga leh inchi ziat leh chanve leh feet nga leh inchi sarih leh chanve an nia an ban sei zawng an hlam sei zawng feet nga leh inchi sawm leh chanve leh feet nga leh inchi sawm leh chanve Jack Lalsangliana Chaltlang Liliveng leh DK Munga Hriang hmun te an rawn inhnek dawn a ni. Prize Luai do lo tur, te an ni. Inkuah lo tur, belt hnuaiah inhnek lo tur. All the best. Jack Lalsangliana hian zanin atana inpuahchahna Jack a ni mai thei ni. Lalsangliana, Chaltlang Lili Veng, Red. Hi a paw deuh phuk reng a ni mahni. DK Muhunga, Hrianghmun, Blue. A sam rawng te pawh khi a nalh riau asin. Mei awi dar an practice face en ting deuh khan min hnek fuh ngai lo. Kei chu ka hmel tha reng mai tiang deuh khan i aw Muhunga. A Munga hi sipai boxer a nia. Munga hi sipai boxer a ni tlat. Kan khaw lama ka thianpa chi Munga ve tho mai hming leh hmel a inang to hle mai. Awle. Lalsangliana lah hi mixed martial arts ah nge ni middleweight ah lo champion tawh a nia maw. Boxing ah pawh hian nge Munga hi sipai lama a khelh chin kan hre chiah lo Mizoram ah chuan a hawl lawr lutuk lo a, Jake erawh hi chuan a khel ve nual tawh a, aw ani khi chu weight lian chin tawh kha a nia, aw a inhnek khi aw a dim a nep thei mang lo ni, aw mahse Mung khian guard a thlah dah riau mai a, an hnek an la tawh bawk si a, khian khi aw Sanglian Jake Sanglian hi nuai na ropui bawk si a, a zawi tuk mai ang tih chu hlauhawm ang reng khawp mai. A sawp rup mai ang tih kha hlauhawm deuh a ni. Khi guard khi kau riau mai a. Mahni semi final zanah a mai kei 70 zet a rit kha amah chuan Muanga hian a tu dai tawh kha a ni a. An puthlak an a dun sak sak khawp mai a. Aw Jack a dak awr mai a. Mai aw. Jack a a dak awr mai. E khatia dak a dak chuan facial that leh tir ngai ang. Aw aw aw. A thle leh sawk a ka hriat chu le. Aw. Aw. Kil lamah mung an tan a khaw a. Aw. Aw a dul a ri thlawrh mai. Aw. Aw a thle ve sawk mai a mung a kha. Mung a thle ve leh sawk a. Aw e hnuai lamah. Beng suh a ni. Hnika amar chu open glove deuh niang. Aw mung an dawng ve leh a. Yeu, an va ingat tha duh lo. Zawi te a inhawl a mawdi pawh hi hmai a inhawl hnar hnar te hi per nghal thlawp thlawp mai an ni chu maw. Aw aw an va incho deuh sak sak ve. Cho deuh sak sak khawp mai. A tham lo an a tham lo hetah hian rawn hnek rawh rawn hnek rawh an ti deuh niang. Body language in an inchei a aw Jake a. A tukhum a sai dat mai. Hing leh dat a. Aw aw hnuai lamah Jake an hnek a chung lamah Aw, mung an a hnek a, chung lamah Jake an lo chhu zui ve leh thung a. An inbei tawk viau mai a, hei a rin aiin. A ni tlat mai. Aw, jab jab right. Jake an a hnek a, aw, munga kun. Aw, reng kil lamah, aw, Jake an vai chiang chiang mai a. E, munga he sawk mai. Aw, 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 e, Jake a kut thlak an a ngang mai a, aw, munga tal buai lek lek in a lang. Aw, an dawng tawn tam mi mi a khawp mai a, aw, kha chu Jake an dawng ve leh a, e, Jake an a pan nget nget mai a, aw, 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 e, vai thalh fua fua. Munga pawh vaina aw et kha chu a step a step buai ni kha chu DK Munga step buai tlat aw tunah chuan DK Munga lawmthu sawina kan han a ka pau an zali Kenneth Amang an zanga TC Thang an zanga TK Lian an zanga Suan Haula lan cheng zanga Thiang Hmunuaia men sangkhat Thang Dawka Thang Dawka pan bis an EVCP sangkhat da zang sangkhat Gin mi lian an zanga Clear the ring. Pian an zanga H Than Tluang an zanga aw e khai Tin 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 Zomi Cultural Society Mizoram a member an nia an ni hian cheng sangkhat Tin a la awm nual mai. Nakinah kan la chhunzawm tur a ngai ang. Aw, in nek en leh phawt ang. Round in a invei leh a, an ni hi an inkhel danah hi chuan point score lam ngaihtuah vak lo a, ka hnek thluk loh pawn keimah ka tlu mai ang tih va invei deuh niin a lang a, aw inkhel tluan an tum vakin a lang lo, an indim lo sak sak khawp mai. Aw a invei thelh ringawt pawh a thaw fuai fuau mai a. Aw heng tin leh aw mung an hlat tak atangin an deng leh dawt mai a aw Jake an ngam takin a pan a amaherawh chu chutianga umm khitia tawng pawng fimkhur loh thei a ni bik lo aw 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 Jake an a nawr a mung a ringkil lama inveng a amaherawh chu la inveng zo ve viau zel tho a. Chaltlang lil veng tlangval Jake an rawn tawm tha zaithiam hmel tha leh lar zualpui ho in rawn thawk kha ania aw aw chuti laiin hrianghmun tlangval Eden thar a awm munga blue corner tang hle mai a ani sipai boxer ih ani bawk a aw hawl leh zauh zauh a aw mungan deng leh dawt mai a. Kut tum hman thiam lam ngei mai kha an awm a, chu Jake a lo tawlh sawn ve hruau a, aw tin leh hruau hruau a, aw Jake an uan chu an chhu leh ngheng mai a, aw aw pan leh nget nget a, aw munga a tawlh zawk atang a, aw aw e e a invei dan chu a invei fuh chuan tuma zawk zawk chu la her sawk dawn a lang khawp mai tiang a invei reng zel thei ni chuan inven sawi an zawh loh hun an la nei ang. Oh, et. Oh, le le le. Body punch a pe a. A body punch kha. Oh, a tho zawk zo dawn em. Oh, a tho hawk mai. A tlu hlawl mai. Jack Lalsanglian a tlu hlawl mai. Oh, a rawn tho chhuak a, a rawn tho chhuak a. Oh. Eh. Khaya. A ka sawi ang deuh khan kha a eng lo tlat mai. An sawi mawlh mawlh laiin te rawh. Second khatah thil a danglam vek thei a. A danglam vek tlat mai. Tlat mai. Awle. A dah ruh a vaina nge hnik na. DK Munga hi KL Offset Color tena an sponsor a nia bikin KL Offset Color House chungah lawmthu a sawi mawlh mawlh a nia. A mite chungah lawmthu a sawi a ni. KL Offset Color House zar kawt i am thei a ni tih kha han sawi tel ta ila. A tha awm e. Awleng pawh ni sela Pro Fight Light leh Sound min tisak tu te hi Pro Sound Millennium Center te an ni a. Ni hi ground floor ah sawn shop number. Yoda 4x4 Pickup LPS Pro Fight 2019 bout number 93 Light Heavyweight Final inhnek an en zawh tak. Round hnihna minute khat leh second 43 ah knock out in blue corner DK Munga Hrianghmun a chak zawk a ni.